bị lệ pute chỉ bày lệ vắc ô lệ hay cắn đầu lệ lệ ta chuan in hay kan riat thu angin Artemis tru chu thla hel kwal turin an thang chho mek chu nia an video 4K ho an don hon mu acha kom to khop mai camera thatak tak an keng ngei to na chuwa chuanin P1100 te pawh kha an keng mai thei ni zoom bon lutuk mai ang chi te pawh kha bo ka hlelom to khop mai he sawa hi savai lar zen lo nia tra ngai ani tra ngai hi bay owl antimaya tin gram zathum borvel return ni vea andang lam na em mai chu tra ngai ti hi thingrual rem tak income pe fuk ai chuan apanga be te thingtang tia om chho vu lai apanga hanin ham tang vu de hian chinga tin zan lama chachuak chi an ni wang hianin le chuna thing buk pil ril tangza rem lai ni lem lo a tang kham phei chawa te a sir zong om vu an chi na wang hianin bu mai an har khop mai chuanin camera trap lama kan kalang ai karonda lo na ai ronda ka tumna rei to karonda thei lo zela min lo thiam teu eo si hal a tha e si hal kan ok ta phot maya golden jackal ani si hali o kezinga keziriat atonga kezi sompanga borvel ritte ani ve thea si hal hi a ruale mo nupa a chetla chi an nia eo hei chu eo ramzo te ni tlat mai feral cat kan tim anga anti mai ang chi khamo mizorama hianin feral cat ramzo te kan ti hi kan nei nga chho tran khop maya ramdanga chuanin heng original ramsa ramngo original ramsa angkha nilo nilem lo ramsa feral cat ti te street dog ti angrang te hi an nok to em a ke ni pheju sa kan ramsa te naw kan nei tlem to na kalain heng an pun le phei chuanin kan lizard tho ang chi le small bird si ho savate naw khan an tuar do ani Australia ram ang tia po khan an swat hian ani kha feral cat ang khamo kon hei zan ni na si hal bok an la le a in kan sei le du chu sangar te ang ramsa ni lawangin zo te feral cat ang chi ho zo te shim chu anin thla pun chak zia chu kan thretlang o me natural predator an mani A2 an nei lo wang hian pung chak em ani chu nei mak deuh mai chu ramzo te hian ngal deuh rabies kai ang chi te le nok sak zong chi nom tlat maya ar te thla te ei zo sak vek mai ang chi te abom atanga thlaki pot chuaka anung chunga tiang chi te no pang se ching te hele zo te no te kho chung ron fanga se hlum teuh mai thin chi te sawa chongjong liking ti vel ei lem lo se hlum chi te kha ka helama hinan om nual maya apa hin ni du khop maya apa chalang chi hi van doi thak taka han ti lum ngai ang chi te po kha kan tong le thina in he tiang ri bi sang chi phei chu a se a hlom em ani kha kan lo invent thiam tlan kha angai ni hei hi kan lo soi tui dewa vai va bu ani hi ti hianin thingdol hring nga hianin ti hian an ver kop suau mai ni chu la tlem deu ni hi thingdol kung lian na phei chuan hei somni chuang te hian an kwa hi ai tlar thlapu zel mai ni an dang dai khop mai vai va hian bu nei dan an bu nei dan katnar ping dewa min lo thiam teu amoi rau zeka amoi rau zeka amoi rau tak tak le mai ram pang pal amoi rau le mai potata na i tom le mai nal rau mai engra ngai ka hriat zawng ani lo ve lai kapsen vel chuan an duh khop mai orang ti vel ta pon mo helai ram ar pa lo chuaka achaka khianin Vakul khuang tlat mai hei ram ar po hian ngai ven khop maya siak po tlem siak po sei ve deuh to ni hi ngoi teu Vakul khuang jok chu lak fu tum te
Vakul chu hei het na hian lo ma nghe mà trial chắp chắp mấy trial sẽ bẹp bẹp về cái chuan lệ cần là phụ ta lâu mày Vakul hian sawadang samdana thiama siat to phot chu azir thiam mai thina ni thei to pin ram arin khuang moi an zir lain Vakulin du hun hun a khuang thiam ber khuang lo copy ve top ye hei tak takin Vakul khuang hi kan pu ten an sei thina tam takin an lo oi lo thina tikha chuanin an oi ve tong chu hei hi mulai kan ti mai Jerdon Bazaar ania Jerdon's Bazaar ti deuh kher ba le chuan hei ani po hi ko pui tur zong in oi van a vai vel ruai ni hi an tong ka thil chuan hei ni savai thla pun hun ania labor than khat ero hi chuan in no an chhuah pui der maya an len thla chho don chawa atlai pol chu ka hriat chu lo chon August thla vel thleng te po an lom dona tui op ang chi ho khamo ko pui zong har sat chi deuh an ni ve ni chu chuan hei ni pani po hin lo in zui ve to hei chin mi kha a hran ania pani in ko pan lom der to a pakhat jok hi chu sakatu maniang mi hmangin inkara chen in rol lo tura thalo hei la ursun lo lam velan hi wana khoi kaldon zuti boy so chonin hei savawang tak mai mukel rang atam jok chuanin la thelawang sava hi mizoram kan mu nei zinga thana wang pol takan ni a amar chu an ngam phian thung ani an ngam phian gram zathum la ti bor va riten ni ve a tunami garam ti lang Jerdon Bazaar tenen khan family khat species khat an ni a an thla sei zong ten ri zong te an pian thlengin ain ang deuh pup veka an nanglam ero chu an rong ani mulai ti ang thawa arwal hatia chung kwa tam mera pali bak ha hu ang deuh ni chu tiang deuh om chi kha an ni ve a mu to chuanin an hai thei lo ni mukel rang te hi Black Bazaar ti an ni a an ni ho po hi kopui an zong tran to a atwai hawin mo an ni hi inting kan ti ang in kopreng chi ang chi kha an ni a kopui tur zong te hi chu an no ama kum velan no te kha an ni deuh vek ani apa makel trong kam thiam lo ron chu la chi mar chu ka sai to mang ka chu in thra thiam tlang vekin karing ani kalak ni hla deuh hleka he aya na han kal chak view mai la kanin kara dil la oma dil han hel na han hun ka nei to si lawa amara chu camera ten ra zoom thui lawa ti ka han la le thei hi lo mom mang reng khop mai u lu to khei zo lai king ite moi u lu to ite zo lai king ani he ma thel ang thei tur per hian camouflage ve moi khop mai ma te hi hei ai jan lian vak thei loving ka hre heng ho hi chu ai ya da adul te hi moi sinai zo lai king moi takani moi tak min tharo alunga oi to lo Fia thầy lâu lưng oi to đâu oi mình bên là tung tỏng rồi có lỗi đấy anh tiểu nãy theo cả là con in một thèm cái số cả là một thầy đâu chứ đắng các một lệ hay trên mi ai khát chuan in rong hít lệ bên là đắng lệ điều đó làm sao có tụng không
Mấy bò hi cute neck ha. Để bò hi mồi đâu xin. Hẹn lâu chi bò hin lâu má string chi te bon lo ma. Ortipek vu thầy chi hin boka. Ortipek kan tia. Ortisei thầy mo chi kan lom le boka. Camera nuara miss focus zela. Kano. Hello there. Karo. Camouflage trasin. Thì chú anh ăn nhiều thì lấy làm anh tầm em mà. Phát triển nutrients anh lâu này mấy nè. Bọn chín mi ăn thấu khá nè. Mà này đâu hết chú. Tầm khóc mấy. Sau lại kiên chỉ đắng lên nhà sao. Khoai lâu mà nè. Khoai lâu bây giờ. Sẽ lâu tráng ông chờ chứ. Dikta. Oh, dikta.